Welcome to PC Shah's channel. Thlanmual hluia thilmak ziak tu ole tualot MUF rina tia min soi nok tu chu phak deuh hian ka en trok a lalpuya lek chu ni in tunang jingkar malu tuka enge modu le tiril runau nawin enge a katia Sunday ni hi atingal thoringot dawnila ma darin bike cha bi thuruk lo chun ka keng theyang moni ngai tu la ati zui ngal zat boka jingkara tanga in tur ngai tu ngal te chu a peilo dewing ka tho trua pakhata chuan kan venga tang hian kan zulam na hi hla thokhat hle a ti tak zeta kal dan tur ngai tu ave fe hi ngai ve bokani mamo na sang thin bok si nen lalpui mang ang ma po kamo em thran lo ke hilal dik tin ming ko thina si phir thlen ma aizol no tuan huam chung veng pakhata om kani training kom deuh bi khi pali kan ni a bu troi tui kan du tlang hlom le ni tin ko lani chuak chiara kumpuiling leta in hlo chopa sum thok chuak ve sham kan ni chu tiang wang te po chu ni ma na kan du in an hlom mai ba ka kan in thurwal tlang hlom le a kan in thlim ngai mi lo bok ngai san em kan nei lova min ngai sang tu pon om chuang hek lo em kan nei lo ni mai lovin tu ma kan hlau lo ti top mayang thla sang le ram hoi ti vel te phei chu hlau lo vi ve tak kan ni anom po kan ring ei lo kan la ton lo wang ani pakhat ve bok chu tiangai tu le ril ruha na san pa po nei lem lova thlamong taka kanom lai chuan zan khat chu thilmak deuh kan tong ve tatlat mai le he thilawang hian kan thian pa pakhat fela phei chuan chian lo zeu changa nei pha hial ani chonudar thumari trep tia chuan lalpuya chuan bike chu lo hol chuak thei tange ya ama darina thuruk sak lo nge bumjok tu hriat vani su ma se sumero nei thak lo min pur berala hian gan palidai khop sum ka nei big i kho si lo chiante pani chana le felaten lo malom boilo photang tia in nem chungin anin lam chu kan panta a rem chang hlo felaten a chana lo om hlo mai petrol nei lo nen chana te in hi hla ve zek tlat kan han in konta sang hloma kan mamo dai tur chu kan tlin ta sha me thok khat chu veng huai ma se felanen boiruk na kan nei rutlat diutin omangem lom ta seng tin nge ni tang tun lai te hi covid wangin an strict ema thil ti zung po har le tlema a thoi deuh kan ne lom le lalpuya le chana a hlo om lo zia fa mol chungin an liam thlata sha mani kha an lo tluang emang chumo ngai tha takin lo nga phot mayang zandar sari naita lockdown wangin ko shanin khomala theilova biakin dari hriat turom heklo kei ko shana ku lata in mangai shan lo lalbiak na soi chuak thei trok poi ka lunga leng hle tun lo ho lo se mihlim ho phei chun truwa viu toina nia karin ni chu tiang thil vel ngai tu neu pa chuan kan thian ho tan bi ka siama moi thlanmual hlui lam nge mai chu ka pan neka thlanmual hlui hi veng chunga tang hian a juk pen le ve dewa thoma hriat lutuk lo boka kan thian ho tan chuan du thu sa mani ringot no thum kan lem sak to hi chuan kan richel chul nga zel to a helai mun hi chu kan lei eden ti la kan soi sual tampui lovang arem te shep e mani ti chuan le a topa thlan tla hluamin ka tumram chu ka thleng thei ta sha me chiante pathum pon lo kim thap to phur zetin kan upaber chanan se me tur thei hai lo bol le su to bok huis ti danglamin kanom le don chiange awan nuam pingling le don em zaleng jong ten min se lo se engdang don lovin chui thangwal rol ten chol tuining zu kan khiat done ler sia zu thami kan ngai bik lo ti hlor mai kanap ngei mai amoi burami ngei mai chu lalpuya chuan dispo kapa ne so fein an surf kwal dana ano khatna chu kan in shrek rei to hloma lom le ti ni om shrimin kan an tlak ngal pop hloma ngai van tha cher em chu tia no thum no li don kan tlak pop nu chuan rol poring le tran ta ma se thil pakhat zu in la ti mi lo tur kan thian ho hian kan nei tlat chu pathian thu kan soi tur ani lo chu ni top mai
a chan chulal puya le chan anin tin uai pha fo anin ti shedun mai boxia a moi bur khat chu kan kuita bur khat dang kan la nei khati lai kan confizia kha til chi rang rang soin kan ti tui hlom to nge mai kan chunga enge thleng don kan ngai tu phalo shim shim rei tok phang tui taka kan ti lai chuan sana kan bi zuai chu alo tlai to khop mai dar som pakhat alo ri trep to ma se kan la phur tlan hlom mai ba ka inzo lo kan tuma wangin ho kan lam han mo lem lo chutia tui taka kan tong bor lai chuan kanom na pia deuh ti la hnai te tak takani ni danga po kan mu than em thlan hlui to tak lama chuan thil ri shut kan hret atlat kan hoi rual thupa mu ero kan nei lem lo ran nung vel mai maya ngain zandanga po kanom zia engma kan to ngai lo tiril ru chuin kan uk sak lo zuya ma se rei lo thoma om le tatlat tunami ero mishing room thomang takani kan phone light ti engin felanen chuan kan va en chianga eng thilma kan huta chuang lo chuta fela kai phur to chuan in tho sak khumin milo ti boi te tumange ka hlau chete lo chenia ingam chuan tuna hen local ro in sualang ti na rok chiama ka ngai ero thazan to lo kan beng cheria puin kanom na lama le mai kan tum chu kan phu chiang dun ngei mai trap thomani kan thian te pani kan hui phei vata ingi a ti nan lo phei ve mai thom ngai chang ve turin zai ziring kan shila aninen ha mai kan la kai tlang bok aniang lo ena po kan en lem lo chu thlan bula chuan beng chiranin thom om lengem tin ganom khom tarana ma se re le vung loi si engman ni lowang kan ti zo chiat chu thlan chung lama tang ngei nin kan ria thom mak tak mai kan hrele tamai ni chu trap thom le nui thom in polani mak ti takin kan in na chu thom la chu ring tel telemoti mai turani kei chu hlau nei min man tana ka thawa min mana ka multhi ding sung to mai midang ponan hlau ve tran lein ka ria ti chuan le thok le khata ma zonga thli thomi lo kha ra le lam ko ra tangina ron ri hum mai le chuta zet zong om le thei to lo tlan chia tin ring raning kanom hloma chu thlira pom zet chuan kan bulvel thing kung zar te chu a chem thliak ma yang ti lo om khopin a chemon ri tuar boka ara pom du takani chuta le khoilama tang lo kal nge ti po hriat lo thilrim che fashan mai chu ron nam le ta tak mai ani kha kan uak na sange mai rui zong po re vek to in ka ria om reina chia ngai lovin ho mai chu kan rot ta tuta chu thlan chu kal sanin kan thilin na lam chu kan pan phei ta nga la kan thleng phei chu kan thilin na no le chips eng ilo kan da khom te chu alo ta reng lo thli na len bo ni ringin kan zong boi zui lem lo ho tuma kong puilam kan pan lai chuan thli pui thona sai me mai kara chuan mishing na tuar chiu von ri kan hrele ta eng tik lai nge kong pui ka thlen po ka hrelo reng tholoi loin ka thian te pon lo thleng chho ve nga la kan ha hlom ngei mai chutia kan chol deuh wang nu rei lo te a chuan thil hre chuak thut ang main kanin en phok ta hru hlom mai ni e kan thian pa fela kan bula om ve mi lo kan han hoi kwal ngiela kan mu chuang lo atlan tlang ti donila katlan ma saber khan ka ria tu man min le pel om ka shelo kan han aw le vaka thingkung le ni min chem ri bak hriat tur om lo zuk zon ngai don tatlat a phurom to lo tak zet kal sanero kan tum lo bur ti chuan kan han in thing har dewa tri ru takin thlanmual lam chu kan pan thlale ta thama zoi muanga kalin kan thilin na bul chu kan thleng ta shama monga za thadu khop mai kan han zong kuala kan ko vak boka ani la re vung mai si chuta kan thian jinga mi lal puya chuan thom kan hriat na thlan chunga chuan hu nei ta so ti pain phok fe hian min ko muwa kan han hoi phei chu mihring ruang am thlan chunga lo bok reng chu kan mu tamai ni chu tlan chiat le mai kan han tuma ma se fela kan la mu bok si lo ngai tu na boi zo vek to ni ber ti thei danga om lo
phela lo ni reng takin tin en chian thain kan ria chuta kan huai sen na zong zong som khomin chu thil chian tur chuan kan pan nai ta sek sek mai le thli thovuk vuk reng bok ne na zamom du te thlan chu kan thleng ta chana chuan ngam le ngam lovin thlan chunga bok reng chu enge ni te reng ti ina phone lai chuan han chun ta ni chu chuta kan thil mu chuan min va bar khai chiang em kan thian pa phela nge mai chu kor phel vekin thlan chunga chuan ni khoshelovin lo bok reng ani chu mak kan ti hlom nge mai a korla chu mu tur om reng reng lo ti hartuma kan an soi nok nok po chuan haratum mai lo tlat a zoi ngoi ringot mai ani chuti lai reng chuan thom mak tak tak khoi khoi tang nge muni lo ri ve reng bok nen tiril hi khur zoi zoi thei hial ani chuti rei fe ti hartuma kan be ngial nu chuan zoi muang in lo meng tari ai ri ai mai le akam sira chil phuana ron luang ngal ngwa ngwa bok I harem tia kan biak vak vak nu chuan phok fe hian a ron meng chiang ta a hoi a ruaya kan bulvel te chu en ruai bok ti chuan le ama ngai changa kan en thap lai chuan min puiru sota so a ron ti chuak tamai ani kha arang lutukina ko na lam chu kan hoi phei wata thil mu ero kan nei lo ama la chu tal buan to mai si lo om du takani atopa chuan kan zon loka kongpui lam chu kan pan chho pui ta hetia kongpui kan pan lai po hian kan hnunglam le kan sir vela thilrim chhel tu karon nam huam renga thomak tak takin min zui reng bokani ma se mak tak mai kongpui kan thlen chho hi chuan thom le rim vel eng maum to lo thli po tho to lo vina re ngal vung mak kan ti tlang le fela chu zon zelin veng chung kan thlenga kan veng peng thuam waiting seta chuan ti har tumin kan beile ta tak tak ani kha kan beidon rum to nuwa van nei thlak takin lo har chiang ta hlau mai a hoi kwal shuka ala hlau mel le kan lo nem wata veng chunga kanom to thu te kan hril nu chuan a thla po muang ve ta dewaniang pa ngai devina om ve thei ta chawani athil ton hi hun rei tak chung chu soi chuak du mi alova ma se hun te kala a rei deuh nu chuan a soi chuak ve ngam ta niange zan khat chu kan pali bok chuan zu kan in khom le a Thlanmual ani to lovin tui khur chunga kan in son dai Thlanmual hlui kha chu teu to lo mai kan kai phur le tran to tia chuan kan thil hriat chak chu kan zot ta sek maya chu tia kan zo tak sek nu chuan a zeb reng du ta bik lo niange a hoi kol masale te a ti hian a soi ta a khatin tlan tak thu ta khan kei poron tlan ve ngal mai ka tum chu lungpong deuh au mai hi ka rap pala ka tlu thlor nge thowa ta tlan le ngal mai ka tum chu ka tlan thei ta ozong lo mai ka ke ar tu yana tlata lunga khan ka tawani ka ringa ka aw vak chewa ma se ko e rualin ni lo ka hman to lo reng cheu theile warong kal mai ka tum lai chuan ka nung lama tanga na tak mai min pot tu nom ta thlat ka nung tol ora thlan lung nok fuin ka thal ngal top mai tunge ka ti tuara ka hoi kol ngal ruai bok ma se mu ero ka nei lo chuta ka bulvela chuan chak tak mai min tlan hol tu nom le ta thilrim chelutuk ama kan hriat ai porim chhia kharon nam tel huk bok lau tak kani tho ka tum le chu mak tak mai ka tho thei mi lo min bo betlat tu omang mai hi ni ka aw vaka om ziom der si lo chuta thok le khata ka hnung lama tang chuan tha chak tak mai hian min lo pom bet ta thu ta ni chu ka tal vaka ka ne lo na samai kan har zona te chuan min lo thok khum lum huama arim che tak zet ka bing mu pa ka khomu thim hal vek engma ka hre zui to lo eng tia kor lo halo nge ka ni po ka hre mi lo min lo kai tho khan chiang lo deuin pom bet tu kha a pia deuh thim lai a khan ka muwa adum veka a mul thur boking ka hria a mele ro ka mulo ti chuan thlang ruama khan zoi muang in a kal liam ta ni ti in a saya a thil soi chungai nom ti tak le mak ti takin ngoi reng kan lo ngai thla fela chuan soi zom le in tu nu ka ngai to le thian nga tinge ke kher khatia min ti chan khaniang o ka ti thin thom kan riat tan tira ka o por vak wang kha ni ka ring ta ber ka chau chu liu aniang ati le ta ke pon ani ngei ka ring a chau vel vak khania
ram hoi hin lom tak tak ani ti kan thil to na tang khan ka ring het bur to ka zir chhuah tel bok chu chau ma saka fu lo ti hi filaton ang khaton ve ka hlau ngoi ngoi